Pi-Pute Thurochhiah Thlanchhuah Chhiarchhuahna Goi po agoma that chuan ara a thathi lal ngai lo lalana an lal akha lam pui chang khata mi an be chengai lo lung pui po lung te na kam ki lo chuan ama in na om the lo ma ni in fak le sakhinga la eng ma abet lo pan lo ba tho a fu ngai lo pian so le harin tlai luat anei lo sem dam a bil thi an ti thi sial rang a hring sakol a hring sun lu ku ma thei dang ara lo tong kam tha in sial aman tua tha a thiang lo tu chuan thlengin alan na om thi Ten om do ai chuan khosari do athanom zo voina ti tur nak tu ka tia khek su zongin ama ngum kha ka mulowa a thian te ngum kha anui zat alome